Chibai ule nau pangpual chanela kalolom le feka cheu thon thu ngai nom tak tlangwal fel tak Tokyo sa chanchin kan ngai thla ho le to na ni man lai hian khote takte pakhata tlangwal hwai sen le fel deu Tokyo sa anti hi a uma Tokyo sa pa chu sumdong house zet ani a ma se Tokyo sa chuan apa na sumdon na lam chu tuipui ve lovin apa anga sumdong mi ni adu lavani ama hi thilchik mi le engkim sha chan du mi ani a heba ka hian eile intur hansiam velte hi nuam ati le a chuwang chuan a shat na te ti zau tur le ramshang shanga an eile in siam dan te zir tura khovel zau zok fanga jin chwa hi adu thei hle a apa ne na adu dan le athil chak zong te an shil chuan apa chuan she thiam tak hian a tha e thil ti chak zong le ni tum ila nei tala a tha e eng po thlen se nangma hi in thak danglam lola kadu ani tlangwal hwai sen ne fel ka fapa Tokyo sa niren turin kadu che ani alauti a ni khachu Tokyo sa pa chu na taka rundam lo thutin a che thei reng lova tu man anat chan an che thei lovani a hun top a hnaita ni asia in Tokyo sa pa chuan a fapa chu a kawa a hnena chuan ka fapa du tak Tokyos ka kalma in rolu pakhat pek che ka du ani ati a bengbe moi teu hi la chhuakin Tokyo sa chu a pe a he bengbe hi lala uluk takin en kolang che sumdon na konga kan chungkwa kan hlothlin theina na minpui tu poimo tak ani ba ka lau om tam tak laka min veng him tu ani hi he bengbe hi ibe ani chuan midang te ngai twa na ishe thei anga fingle tangkai takin mangang che I chak zong le du zong te ti thei turin rim takin na thok bokang che ati a anu reilo te a abora zuita ani Tokyo sa chuan apa ruang chu chulin kapa min kalsan su kapa ti in apa chu akaw mol ma se aba lo chang tu tur anom to lo apa baural nu chuan Tokyo sa chuan athil tumte ti hlotling tura kal chwa atuma an in chu chwa sanin jingkong thuile phurom tak chu azo chanta ani nitam tak nuwa chuan ramshang shang atlo mana thil tam tak zirin chungzinga asiat reng then khatte chu mania khosaka dam kho chwa dan le asiam nana bolhau chi shang mandan te anni chutia mundang danga awa kwa lai po chuan bolhau tangkai le dangdai mu chwa tumin azir tlau renga ni khachu Tokyo sa chuan hlataka thil shing sang le lian tak hi a fua chu thil chu asan em wangin vantik hi an holtlang ni mai hian a siata chu thil shing chu nai vatin Tokyo sa chuan bin kung lian tak ani ti a she thwaya mak ati em a ti chuan putar pakhat hi thil chin chang she turin thu an zota putar ne na chuan chibai kapu thil kalo zot thei che angem ati a putar chuan chibai le tlangwal enge isha du chu alauti a Tokyo sa chuan sobin kung cho adang dai kher mai helai hmuna alo om chan dan hi isha em antile a putar chuan aron omna chu arei to han kitchen ma ila aron changle che la vante khi atong hial to ang ati a thilchik mi Tokyo sa chuan enge he bin lera hian omang o antile a putar chuan naupang pakhat chuan lal in lian tak a om ni in asoya ma se athu soite kha adik nge tiklo ti fin fia turin tu ma kan lon ngai lawani ati a asoi zo ve le putar chuan Tokyo sa chu nung chonin akal santa a Tokyo sa chu in ngai twa ravin hetiang ang magic thing de hian an lera magic thei tam tak an nei nge ya thing ler thleng tura kalon chin angai ani ti in bin kung bula chuan akala chu thing lian le sei tak chu uluk takin an en wangwanga ti chuan alon chanta ani reilo te a chhum te chu pelin bin ler chu a thleng dera
a hau tak ema wangin a thohuam huam mai ani an hoi kwal chuan chhum zinga lal in lian deuh hi a hmufu a mak ati hle a lal in chu alo om tak tak ani hi an ti a ha ema wangin reilote an ha chol zoka chumin huwa chuan lal in lampan chuan akalta ani chhum chunga chuan zuang phei thau thavin lal in chu a thleng thuaya a chung an lu chuan a sakna man ruwa dangdai tak tak te awang chuan mak ti in a hoi kwal roi roya a ril ru chuan helai hmuna thil omte hi an lian lor lakani hi ati a thok le khata Tokyo sa chuan ke a kal lavin bawra ka athlok ka ngani ti a she chuak ta thuta ma se lal ina om milian pakhat hian lo hmufu in Tokyo sa chu a khai kang hi alo ni milian chuan Tokyo sa chu manin a hna chuan mishing sa ka eilo na a rei ta hle mai zan in chu kapum chunga I om don ani ti in Tokyo sa chu chauka a ashwaya thirbom chunga akal hnana Tokyo sapon a hlau hle ani milian pa in asiam na tur bol hote a boi pui lai chuan Tokyo sapon thirbom chunga tanga chhuadan lo zong vengar ngar boka van nei thak takin chung huna chuan mi ten an hmu mai theilo bol hlo dangdai tak tak te an om trawani ti a hmuthwaya achia le thashat na le eile in siam vel alo thiam to na chuan thuthluk na hwai sen tak a siam tira milian pa chu avin kapu ka shat swal lo chuan eile in siam vel hi itui hle anyang mo ati a rang takin milian pa ngai to na chu ala penga milian pa chu alama aron hoi futa Tokyo sa chuan atan hun tha aron in her chwa ka ngain milian chu abichun zom zela anne na chuan he hmuna hian bol hlo dangdai le wang tak tak ila khom ani ti ka hmutheya ei in siam thiam tak kani awangin itui ti zong tak tur thil engemaw tak ka siam sak thei che ka in be se ani ati a milian chuan Tokyo sa thu soi chu uluk takin angai to a atira chuan she hle ma se aduam le thatchat ema wangin Tokyo sa chu atan na bo machangin a chhuatira anne na chuan I thiam thil te chu min entir te che kapum hi I hno puar theilo ani chuan a chunga I om ve nga lang ti in Tokyo sa chu a vauzui ta a Tokyo sa chuan rang takin a thiam thil te chu milian pa mu a chuan an lan tira chome chan pa te chuan a chemte chu an vom vir zau zawa milian pa bula chuan rongbol hi chu nuam ka ti zong takalom ati a ti chuan reilo te a chu e do kan chu e tur tui tak taka ti khatin milian pa phon a ring chan to hle ani e tur te chu e ngal thwai in akut te chuan chol lovin e tur an ban renga aka a da in ring takin a thiala reilo te a cho chu e zo thwai in a e ro na thleng le bel ruak te chu a om ner nur mai ani Tokyo sa hne na chuan isiam thiam hle mai tu na chuan ka chu chum tu a tangin kumkhwa in ka hne na I cheng ve tur ani I du lo ani chuan ke e zo ve kang che du thlan tur I nei lo ti in shero ati a Tokyo sapon arem ti ani ti lan tir nan ama a chuan an kuna milian pa pindan bul che a chuan ama pindan tur pek ve ani zan lo thlena milian pa muthil nuwa chuan Tokyo sa chu a pindan atanga chhuak ru in chulai mun atanga tlan baudan tur chu angai to a chutia milian pa ina awa kwal lai chuan in hnuai lampan na kong a hmufu ta a in hnuai a chuan chukin nula trap thom a shengal thwaya thom omna lam chu pan thwain ban lian tak hnuaya nula pakhat dar thlalang bom chunga khungbe reng hi awa hmuta a nula chu ataksa avol na sa in aduk thwa ani Tokyo sa chuan dar thlalang chu kikkar karin nula chu an bia a nula hne na chuan chibai tunge ini ati a nula chuan rang tak hian helal ram chum omna a laifanu hi kani e kha milian pa kha run lang thutin kan lal ram chu min chu saka
kan lal in chu in moi lo zeta thlak danglamin kapa athata keipo helai hmuna hian min tan tira min doin he dar thalang chunga chang hian ka chuak thei reng lovani kan lal ram a hne na lan tir na a ngain min ei tu mia lova achang chuan cho min petur le min nui so tur ringotin arong kal thin ani tlangwal khongain min chan chuak sham te alo ti a Tokyo sa chuan apa in apek mijik beng be kha abe reng awangin lal fanu ngai to na te chu a shefeka lal fanu chuan dot asoi lawani ti sha in a hne na chuan chan chwa che ka du hle mai ma se milian pa hian ol sam takin min chwa tir top lawang min lo ngak chang la ti dan kan ngai to ange ati a atu ka lo thlen chuan milian pa chu chudang dai tak zong turin lal in chu a chwa sana tlai alo ni a lal ina aron let le chuan Tokyo sa chuan ei tur tui tak alo hlui le chawa milian pa chuan thil dang engma ngai to lavin ei tur te chu a ei ngal thwaya Tokyo sa chuan a peng be mangin milian pa ngai to na chu a she theya milian pa chuan a ril ru in nizan khan in hnuai lama thom ka sia a hepa hian lal fanu kha azuk mu ani nge yang naktuk chu kazing cho a kan siam makange zan in chu heng ei tur tui tak te min siam awang hian anun na chu ka zwa photang ka chakna hi ka sam atanga lo chua ka ni ti a shat lo awangin min hne thei hau lawang ka rang ka chak samzai hian he tak salian tak le thil ti theina na sa tak min pe ani ti tu manan shelo ati a ma se Tokyo sa chuan a magic beng be mangin angai to na te chu alo she ve kani ti a shelo athil ei tura chuan bol hlo dang dai tak a ei apiang te thingbung ang maya nget taka an muthil theina po Tokyo sa chuan atel ani ti a shelo zanlai alo thlen chuan Tokyo sa po a pindan atangin a chhuak ru thema milian pa pindana chuan an lut ruzal zala milian pa chu tui taka amuthila wangin Tokyo sa tan chuan milian pa sambuk le cha zet thlen chu a har salo hle a reilo te a milian pa sambuk takara arang ka chak samjai chu azong muthwaya a thei top chwa in an pot vaka a topa chuan a pot chuak theita rang ka chak samjai a pot chwa ve le milian chuan a chakna te hlavin a taksa chu a te twala a topa chuan putar te takte chaklo hmel seta a changta ani Tokyo sa chuan alu chu me sakin asam aron jawle lo na turin chinai a hnoi vet poka milian chu a hlau to lawani ti a shat chan vele lal fanu chan chuak turin in hnuai lama atlan thwaya lal fanu chu thil dan shil zungin milian pa pindana a shwai fata lal fanu chuan apa thattu miswal chu enin a hlau to reng lo a thimrim em awangin milian pa chu an beng thwaya lal fanu in aben awang chuan milian pa chu phusokin arun har ngal thwaya a chakna te an bo zauta ani ti le asamte an ron chawle thei to lo ti an sha chuan beidong takin lal in tuk vera azwang chhuaka ama nun na nge chu alata ani milian pa an bo ral cha chu lal in adoina zong te po sutin a oma lal in chu ama ang bokin lal in moi le nal taka alo in thlak danglam le a lal ram atanga bo to te po maktak main anron kir le a anu reilo te a Tokyo sapon lal fanu chu nupuya nein chhum lal rama lal ber alo ni a lim takin anupui nen chuan an cheng dunta ani atokta he channela thunthu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thunthu dang ngai nom tak kan ron da bel zel don nia